voin hin lai ni April ni som period sang hi som ni pani ani a tukin jing dar thum vela Sapa chhungin HALONG BAY basin tluangtakin Pathian hruaina za kan thleng ta a tuna hian raha hotel a kan in ngata he hotel hi kan hotel to na chuanin anuam deuh bera amaro chu hunrai tak kan theilo voina hianin HALONG BAY International Port kan peidona longchol na hmun anga khan ti chuan headed to the tang chuanin cruise ship ni khat le jan khat kan omanga chuan nak tuk tlai darli vela danang panin kan kal le to donani tuna hian longchol na hmun panin kan kalme ka an kong hi azau tha a amam tha em boka chuwang chuanin kan thleng zung mai hianin ka sia kan tlan chak boka kan thleng peita tuna hian dar som le mi somli panga velania dar som pakhat le chan ve de hi kan chua hun tur ania kan lang ha ri de wangai don ani COVID-19 na wangin helai hun po hi kum ni chung me khar lo ni to a chuwang chuan building ruak te do ruak te atam em a an la luak khat lo na sa a ti chuan mishing te po hi an la tam vak lo a tin voina kan chuan tur kan cruise ship po hi an passenger nei masak ber tur kan ni a COVID-19 nuwa mindwat le kan be sei thona chuan kan cruise ship tur chu so laia ship lian pui ma zo ka te jok so ni dona kan phur to hle ni dar som pakhat le chan be ni to kan chuak tan che he lom te hianin kan cruise ship chona tura vada panga ti chuanin kan chuak tan to don ni chu pur om to khop mai our boat has two floors. The second floor is the dining room. The first floor is the bedroom, and the kitchen is to be hard boat, right? So and then we get on the boat and we go to the second floor. And for the big tent and the security we live here, and the staff we have the man right? You can bring the small bag with you, right? And the big tent we live here on the small boat, right? And we have a lunch. And now we are setting up the and let's go up to the second floor. kan cruise ship hi alian vak lawa ka sha chola chuan room po pathum chaw oma ti chuanin kan chuan pui te hi English mi nupa pakhat le Australian nupa pakhat ania keni chan pathum kan ni boka kan fain pasari kan nia kan tam vak lawa tin tour guide pakhat om boka chuan thok tu te anoma soito angkhanin anna an tran le na ni ma saber te po anianga vo in hi an hlim mel em an phur mel boka an nui sanga an mel monuam khop me
hian kan chuak tran tu a dar som pahnih a pial hleka lunch te pawh kan ei zo tu a tunah hianin coffee in tur kan thlor mek a chuan voina kan hun hman dan tur chu titop island kan kalanga tlangah te kan han lawn thawanga view mawi deuh a awm an ti a ti chuan chumi bul velah chuan nge tui chen na tur te pawh a awm bawk a tin tlai lama kayaking kan ti dawn bawk ani Halong Bay hi UNESCO World Heritage Site ania Quang Ninh Province Vietnam North lampanga omania hemi hmuna hianin island le islets sangkhat zaruk vela oma an soidan hi a in anglawa hemi hi tin azau zawng hi square kilometers sangkhat zanga sunga vel ani antiboka a temperature po hi nuam tok via wa som panga le somni panga degree celsius in carvel ani deuh renga ti chuanin heng limestone lian tak tak te hi kum makta duai zanga chung vela in siamani antiani chutiang chuanin helai hmun hi enge ena nuamin abik takin kema tan phei chuan hetiang island tamlutuk ang hi kavoi khat mu na nia ke en kham theilo ti chuan helai hun moi le special mai hi mi punan tlo na sa ma kumsang ni som pakwa hun chung chau covid-19 in amin la chim boy huk mavel khan makte doi li point pali in helai mun hi an tlo ani chumai ba ka chuanin Halong Bay hi amoina le tourist destination ani na mai ba ka hian Vietnam ramtan hian hlutna tam tak alo neya heng limestone lian tak tak te hianin an ma ni in lungbang natural lungbang aniang chu khatiang kha ai an siama ti chuan Chinese lamatanga an ma ni run tur local te kha heng limestone te hianin lo dangin Vietnam army ten ne an chang thina kum zakwa som thum pariat le zakwa somriata te sangkhat zahni somriat pariata te ne nan na satak an lo chang to ani helai hmuna hian hetiang deuh tho hian French le American war lai pokhan helai hmun hian role poimo tak alo play to bok ani Mijina kansoi Vietnam ta na Halong Bay poimo na khatiang be chan khan helai local ni ti hian I thon thung ai nom deuh an neya kan tour guide na soya chuchu kalo soi chhong ve lenga Vietnam ma ni ram in real ball tura ma alak tholai mekin ramdang atanga ron run tum le ron run tur belet ngai kha anom fo china chutiang tran pui tur chuanin I Pathianin dragon chung kwa te kha aron tira chung dragon chung kwa te chuanin juice le jade lunglu angkha I an phu chua ka ti chuan chung an phu chua te chu island le islet a te an chang ta a chu tiang chuan heng island te hi Vietnam veng him turin natural great wall ani meng chu khang kha an siam ta a ti chuan an mani run tum te lunglian pui pui lo thok chuak te ma khanin limestone lunglian pui pui te tlang te kha alo thut thut china ti chuan an mani run tum long khanin asua run theilo pha china chuanin Vietnamin nena an lo chang china an tia tin nena an chan nuwa po heng dragon te hi khovela an la chhun zom zel ta a dragon no ber na chu halong hi alo ni ta ani an tia an soi ngai nom thiam hle ni
loka chuna to a kan thling teu to hle meya he titop island hi titop Russian cosmonaut Minh Choya Vietnam President Minh Thang Ho Chi Minh phwa ania kumsang kha zakwa sumruk pahnia he Russian cosmonaut nen hianin helai island a hian ankala moi ti meya ti chuan Russian le Vietnam friendship build zel na turin helai mun hi Minh Choy na lo phwa ta ani ti chuan in heng island tam tak zinga hian he titop island hi lo ber polania Russian Ming titop hi Vietnam chuan in titop tin an soya chuwang chuan he island po hi Vietnam chung zokin titop tin an da ne Asan zawng hi meter za soma sang ania step zali somnga vel a uma ta hianin kan han chho don ani view moi tak mu nge kanin be sei bok achip kan thleng chho thuak to a thli thonwam em a kan ha dam song mai Tlang chip kan thleng ta a he hi titop island chi patanga kan hmu thei chu ni a view hi moi em a ti chuanin soi to angin tourist an la tam vak lawa long pu atlema ahma chuan hetiang hianin long hi a khat deuh mup thina tunaro chuanin enge a quite calm peaceful vel veka a hmu nuam em ani ti chuan helai hmuna hian King Kong movie Skull Island ti kha an chang to buk kan chuk thale to me nga activities se tam vak lawa a view clear back kha chuanin tia kan chuk thak le vel hnuah hian tuileuh na tur oma adu tan ti chuan hemi tlai lama kayaking kan ti don ani hian kayaking titurin kan kal le me kan ni hi driver kalone si lawa poi khop me ka uilu tuk ka phone ka keng theilo wa film khur thu la a ti chuanin mi picture hi kalo hmang ho loka etiang hemi hmun hi kan kayaking din hmun chu ni a akam em a tuite hi che box si lawa are ngoi ngoi a chuanin kemani bak kha tuma midang kha anom lo le ngala a hlimom khop me tunain dar ngale minute somli velania voina kan activities nei ang te kan zo fel to a ti chuan kan chian te kan kalpui te chu ruma an ha chol to a to ma pona hen anom to lawa ma se ke chu I a view hi moi ke te me ma chuna amoi dan le hei tuna ni la tlalawa
nitlak do na amoy dan hi adang lam le ta a chuwang chuanin ka lu san thei thlot lawa ti hian ko thim ma chu pon a hen ka om do na ni when hi April ni som pakwa ni nga ni ania jing dar nga le chan vela ni me ka tuna hian nakin dar sari vela breakfast kan eanga nakina cave moi tak tlo tour kan la nei buka breakfast ei zuwa kan kaldo na ni breakfast kan ei to ang cave and touring kan kalle me ka tuna hian kan cave and tour hi hong sin sit ania omzia chu cave of surprises dina ania hemi cave and tour hian achunga lu tour hian ticket ashan pa laka ngaya chutiang chuanin mase hetikali kan tour package a omveka ke manina shaning kan lalawa kan tour guide hian in lak sakani hi China border ne la lawin la lawmhle meya kilometers ani chawhla ani chuan nimina kayaking kan ti lai kan tour guide kal zo na chu khoirama tangin nge helai hmuna hian ama experience to tourist number ti in ka zota ani chuanin China tangin an number ating nge an lo nge China ne hian lawin na vang po ani pakhatang we are going to the cave by this way, but we go down by on the other side, right? This way up and another way down. Yes. But if you want to go to China, go this way. Not in direction. It's about 100 km more at the Chinese border. So a lot of people after Hanoi tour, they take the look of China. Vietnamese name of the cave is surprise. he hang sen set cave hi Vietnamese mu chua ni lovin kumsang khat zakwa pakhata French ina an mu chua alo ni ti chuan he cave zawng hi square meter sing khat vela zawani cave lu nan hian step somnga vel pen chau tur kan neya ling exer tan po thakop nei chung kan lut trana moi ngal ringot ta he kefian chamber pathum aneya chamber pakhat na hi tebera chuan apahni na hi alian le zoka chuan pathum na azau berani hi chamber pahni na chu nia amoi mema soitangai lawin engeni en top hian amoi in ti ve ngei pokaring
ber chamber pathum na chu alo ni ta ni alian khop meya e fan tur le en tur kha anaselutuga e ka hoina sakhop me ke po helai hianin setel lemalo oma setel hi Vietnam unholy animals pali zinga pakhat ania chu chuanin damreina a entira ti chuan helai hmuna hian I poisonoi an thlaka setel engi alu hi an khoya wish an siam chin ani kan phang thuak le ta zinga tangin mi tutlai le hle meya halong bay hianin ka hmu ngai lo nge ni hmu nom tak tak ka hmu na se le meya a hlok thla khop mei kan tlo tur ang chu kan tlo zota a kan let le mek to tu na hian chuan dar som pahnih vela lunch kan eanga kan order kan let le to don ani heta tang hian Ketpa International Airport haifonga omania ta chuan kan kal tlang ngalanga minute somli panga chauh tlana ni ti chuan tlai dar lia dananga kan thlok thladon ani kan zindan hi mutnan hun kan khoral vak lawa zana kan travela chuna mun tlo ngai te kan tlo kwala chutiang chu ni a chauh thlak ve ang reng thawa ma se kan phur ma ke mani hi kan la chaw lo chu ni hi Does it go about 1 hour?